Genesis bungriat. Tin pathianin novale longa anela thil nung tin reng le ramsa zong zong te chu a hrerenga. Tin pathianin leichung lama hian thli atle tira. Ti chuan tui chu lo kam than ta a. Tui thuk tak na te le van tuk ver te po chu a lo in khara. Vana tanga ro lo sur chu ti banin a ta boka. Ti chuan tui chu leichunga ta akam ta deva. Ti chuan ni za le ni som nga aral nu chuan tui chu a lo tlem ta deva. Ti chuan long chu thlasari na ni som le ni sari nia chuan ararat langa ain hatta a. Tin tui chu thlasom na thlengin a tlem ta deuh zela. Tin thlasom na ni khat nia chuan tlang chhip te chu a lo lang ta a. Tin ni som li nuwa chuan heti hi ni a. Nova chuan long tuk ver asiam kha a hong ta a. Tin cho ak pakhat a thlo chhuwa tira chu a chuaka. Leia ta tui chu a kang zo ma lo chuan a thlok vel a. Tin lei chunga tui a tlem to nge to lo ti hriat nan thuro a thlo chhuwa tir le a. Ni ma sera thuro chuan fuk na reng mulawa. A nena longa a kir le ta a. Tui chu lei chung zonga chuan a la si a. Ti chuan a kuta han zen chuaka a mana. Long chunga chuan a nena a la lut le ta a. Tin ni sari danga ngak le ri a. Thuro chu long atangin a thlo chhuwa tir le a. Thuro chu tlai lama chuan a nena a lo lut le a. Tin ngai te a muya chuan olive na ti thon lim a ron tua. Chu ti chuan nova chuan leia tui a tlem ta ti a khreta a. Tin ni sari dang a ngak le peka. Thuro chu a thlo chhuwa tir le a. Tin a nena a lo kir le talawa. Tin heti hi ni a kum zaruk le kum khat na a. A thla khat na ni khat nia chuan tui chu leia ta a kang zo ta a. Ti chuan nova chuan long khu na chu a lima a ena tin ngai te. Lei chung chu a lo hil tatlula. Tin a thla ni na ni som ni le ni sari nia chuan lei chu a lo ro zo ta a. Tin pathianin nova nena chuan longa ta chuak ro nang le in pui le ifa pa te le. Ifa pa te nu pui te po in nena chuak vero se. Ti sa zong zinga mi thil nung tin reng i pui te kha. Sawa te ran nung lei chunga bokwa ka kal tin reng te nen khan in nena ruai chuak ro. Leia hian no nei trevin chitam tak thla an lo pun na turin ti ina soya. Ti chuan nova chu chuaka afa pa te le an nu pui le afa pa te nu pui te po a nena an chuak ve a. Sa tin reng te, ran nung tin reng te, sawa tin reng te, lei chunga che thaya piang te chu an ma ni chi danang trevin longa ta chu an chuaka. Tin nova chuan lalpa tan mai cha ma siama. Tin sa thiang tin reng zinga mi le. Sawa thiang tin reng zinga mi ala a. Mai cha ma chuan hal ral thil hante alan ta a. Tin lalpan rim tui chu ria a. Tin lalpa chuan ril ru in. Lei chu mi ringa wangin an chia kalo le to lawang. Mi ring ril ru ngai tuan te chu an nau pante da ta aswal siya. Tuna ka remang hian thil nung tin reng ka rem le to hek lawang. Lei chung zong bu tu le bu lak te. Khovot le kolum te. Ni pui le thlasik te. Chun le zan te chu abaw lawang atia.